Champhai saw lai saw Champhai saw lai saw Champhai khawpui lai a nih chu umm heng lai hi aw an lei let zawl aw Zotlang tiraw helai lei let zawl hi chu Zotlang a ni em Champhai lei let ten tawp mai hei hemi hnuai hi chu. Aw khi lai mi khi ruan tlang a nih chu ruan tlang umm khi lai mi khi ruan tlang a nih chu umm a hnuaiah sawn zotlang aw zotlang a awm ta a umm a nuam lutuk kan beisei aiin a vawt lo leh nghal Shillong ang vela vawt turah kan ngai a a vawt chhe lutuk lo rin aiin maw. Tunah hrih hi chuanin chuan nuam kan ti helai hmun hi. A ka rawn lang cheu a. Helai hi englo nan an hman na kha nia Hnahsin Kut final zan. Hei Hnahsin Kut an englo na vel kha maw an zai na vel kha. A last na kha. Aw an zai na concert an neih na vel kha. Ka lo en alawm. A van nuam em min va hruai fuh ve hei. A lo ngaihtuah lo lawm. Pu Chhantian min han hruai meuh chuan hei tlang chhipah kan lawn a. Awle thlirtute chibai leh vek ule. Vawiinah chuanin Champhai kawng siam thar hnum nuam em em mai motor tharin kan zawh anga kan han test vel dawn a ni. Darkar rei tak tlan ngai thin kha tunah chuanin darkar thum leh a chanve te darkar li ah te Aizawl atangin an thleng zung zung tawh mai a ni. Champhai hi. Ka kal tirh ber chuanin kum sawm tila kum vawi thum ka kal ve tawh a, ah a kawng hi a chhia hi ka ti em em mai a, a kualin a te si a, tinge le mi ropui leh langsar tak tak te politician ropui tak tak te lo ah zik chhuahna ah khua a nih a ni chung hianin kawng chhe tak mai hi ngatinge an neih reng mai le a inhmeh lo. Tiin ka ngaihtuah thin a, tuna kawng thar tha tak mai an lo nei ta hi ka lawmpui em em a ni. A video hi a sei lutuk loh nan part one leh part two ah ka lo then ang a, min lo en chhuah sak vek turin ka lo sawm cheu a ni. Champhai kawng mai bakah hian Champhai khawchhung te kan tur a, tin hmun hrang hranga kan chaw eina te leh bazar te kan turna te ka rawn dah dawn a ni. A tawp thlengin min lo en chhuah sak turin ka lo sawm cheu a ni. GoPro i nei la mi? Nei e. Keng lo nge? Keng e. Ka ta han fit a, ka ta han fit la. A tam lutuk anga peih awm lo kha tiang em em tur chuan maw. Tunah hianin Falkland ah kan awm a Falkland atangin hei Aizawl zanah phei chuan a mawi thei a nia lai bawngkawn vel bawr kha a ni a chuan khi lai khi lai pui tlang te chanmari te. Lo lang a ni duh aiin a chiang lo hei romei romei chhum maw romei chhum a zam nasa lutuk a nih hi. Tunah hianin Zemabawk veng tawp kan kal mek a ni a helaiah hian signboard te a lo awm a heti tang hian tuirial kal tlangin seling kan kal tlang chho vang a seling hi kilometer 24 a ni a Aizawl atangin Tichuan seling zawhah chuanin keifang a lo ni leh a, keifang atangin khawzawl kan kal tlang a, keifang hi kilometer 54 a ni a, tin khawzawl hi kilometer 92 niin ah ka hria a, ka sawi sual a nih loh chuanin tichuanin a vaiin Aizawl atanga Champhai hi kilometer 140. 140 a nih chu. A kawng hi a nuam em em a sawi tawh ang khanin a fai hun mai a, kawng thar tih takah A nuam em em hi ni ringawt mai a ni. Motor thar nena han tlan phei chuanin kan tlan chak lutuk ang tih pawh a hlauhawm hial a ni. Tunah han keifang helai hi kan lo thleng ta a, chawl lovin thingpui pawh in lovin kan kal zel a ni. E khi khi kawng hlui maw khi khi kawl kulh kawng maw e chuan e kawl kulh kawng khi chu aw kawl kulh kawng khi chu zawh tawh loh a ni maw hei kawng thar tihna a ni maw umm helai hi Sangsang hotel and restaurant dulte dulte. Bal lian pui pui an lo zuar serthlum te chhehkhat kha zahnih nge za nge zahnih maw. Umm tahan thil kan ei dawn a ni. Enge mawn le aw ka duh. Champhai hi kan hnaih tawlh tawlh a, kawng atanga tlang lo lang te hi a mawi em em a, scenery hi a mawi em em a ni ringawt mai a ni. Tihianin kan hawi vak vak mai a ni, a hahdam thlak a, kawng a tha bawk a, a hahthlak lo reng reng a ni Champhai zin hi tawh a na. Lehlang pawhin an kal zung zung tawh mai ni awm tak a ni. Tlem te kan tlan tlang anga chu zawng chu. Aw aw e ti ka hre leh chiah aw e hmana kan kal lai helai kawng tur an dawh uai kha chu ka hre tak asin maw. A nuam zel maw? A nuam zel maw? I va dim ve, i va dim ve. Hei khawzawl kan thleng a nuam khawp mai. Khawzawl kan thleng a helai hi kawn lo awm hmasa ber a ni an bus stop te a nih hi. Helai kawn lo awm hmasa ber Khawzawl ah hianin hei Mizoram Police Second IR Battalion Headquarter kawng peng a lo awm a a piah deuh mai saw a nih a rinawm a kan va thleng phei ta lo a tihianin helai kawn zau zawl nuam tak mai hi kan han la kual a a khaw hawi a nuam em em a boruak a nuam bawk si a zinna hun duhawm tak a ni. Hei hi an biakin tur khawzawl biakin tur hei kan thianpa pu finga hian a chung hi a chih sak dawn a ni. Kudam lian pui pui a sa maw? Hman fu ni maw? Her bu her khawl lian riu leh nghal a. Phai. Helai hi maw helai hi maw tuimuk phai. Phai zawl tha ve reuh lutuk hei. Helai tui muk phai a nih chu maw mawi ve reuh lutuk hi tlang. Helai hi chuan tang thin tawh a ber a ber a biak sin tawh a helai hi. Aw lo an vat zel a a ngaw thei lo reng reng a mawi thei lo a mawi tur angin maw reserve awm tlat lo a VC ten an duh duh khanin an ṭheh mai a ni tun kum chu heti lampang hi kan vat ang an tia a khaw mipui khan an vat ta mai nia ṭhin an awm aw ramngaw a ngaw ṭha ṭha khan suat mai nia maw a ui awm dan mai chu a ngaw ṭha ṭha kha. Lei tha kha ni mai a. Hetah hi chuan ka la kal miah lo a maw hemi kawng an hawn hmain hetah kan zin alawm khuanglengah heng mai kan la. Hei Champhai khua hi a lo lang ta deuh ut mai a tawn tirh maw kawng lah chu tha em em a nuam par par tak a ni. Champhai te chu vai pawh an hnawk ta rawh. Hmanah khan Champhai chuan vai chhangkawt pawh hi an awm thei vak lo an ti thin lo maw. Tun thil pawh hian vai ban sumdawng hi an dawrkai hi an la awm lo an ti ngei a. An ti thin kha. Common lo ve tlat maw. Kala sangtho an ei sak nuai nuai a. An ei sak zo vek zel ti. Ei ve ti kha. Ding lamah nge ding lamah? Hetah ding lamah. Ding lamah kal tur maw? Chhungah kan lut dawn an lam e. Helai kan hmuh ang hianin hei Pu Chhante an min lo hmuak a ni. A in lam panin kan kal dawn a ni. Aw ka lo la chu. A par nalh dawn hle mai a hei a bawn ṭek ṭek lutuk. Hei hi eng a eng a eng te mawni. Oi thing te an dah a ka ui reuh he thing in an dawl zawk a mawni a van turu em em hei hi. Helai Zotlang hei hi Pu Chhante te in Pu Chhante te inah khan thingpui kan in dawn a ni. Hei Champhai ah hianin duhsak tu kan tawng mawlh mawlh mai a hei Pu Chhante hianin an dil sangha te an ui vulh lai ngei ngei te pawh a lo talh a nih chu maw kan u Pu KS Thanga zarah duhsak tu kan tawng a hei kan van nei hle mai uisa hi chu ka la ei ngai miah lo nang a an duhsakna hi a ropui ka ti tak meuh a ni. Mikhual kan tam lo. Panga paruk vel chiah kan nia an lo siam turu hle mai. A va nuam reuh dep dep ve hei te. Fish pond sangha dil em teh grass te a awm vek bawk sia chaw chawng a awm tiraw chawng a awm hei vawk. Vawk an ngah mai hei. Dil chu ei sak sak maw? Nia, sial dawn hle mai. Tunah hianin Pu Chhante inah thingpui te kan inzawh khanin ihh sightseeing turin Champhai khua ah helai Zotlang veng nuam lai lai te leh a tlang nuam lai te fang turin Pu Chhante te hianin min hruai chhuak leh a ni hei kan ni hlawh khawp mai a hruaitu kan nei tha a. Champhai chu rai dup mai lo awm leh hei le helai hi Zotlang Zotlang a ni a. Champhai Zotlang a rai dup mai nuam khawp mai tlangin a hual vel a hei buh hmun te. Zotlang phai ni hi. Zotlang a phai lai a awm a ni. Tunah hian local local sightseeing nge ni an khua Champhai kan fang thuak dawn a ni. Hei Champhai Zotlang North Kohhran Champhai Zotlang North Kohhran a nih chuan an nei tha khawp mai hei hmun hma. Chukidar quarter te a lo awm a hei in pawn nei tha hlawm khawp mai. Heng lai chu far far a tam hle mai a tlang sam tlang sam a nih hi. Aizawl ah Aizawl ah ve lem zawl chhe te awm pawh a hlu nia maw. Brick factory pawh nei tu brick siam e brick siam na te saw saw lai saw lo awm a nih saw an in to del hle mai sangha dil neuh neuh te buh hmun te phaizawl leilet tam khawp mai khing lai tlang zawl te khi nawm hmel reuh lutuk hi he lai pawh tlang tlang rei nuam tak tak a tam hle mai. Ngaruah a nalh tho mai. Aw khi lampang khi champhai e champhai khua aw champhai khua chu hei kan zoom ange ah. Nuam dawn lutuk. A nuam rap mai. A hawi vel nuam na chu helai chu Shillong tlang a ang ve lutuk. Far ni far kung hlir awm sia chuan Shillong a ni mai. Chhe lo lutuk. Khulai khuanin BS Resort. A lo awm a. Tlang chhip ah ti hianin kan kal dawn a ni. Hei tlang sam. Khawro lai ni lo se chuan a van nuam dawn ve le aw khua hi ro deuh hlek a ni duh aiin ni tla tur a mawi kher mai. Dil a awm thluah thluah mai hei dil hmun hrang hrang a awm hei bawihte chu a van bang chang em em a chak alawm a awm a la inpuak tir a awm a la fui pawr a ni maw. A gym nasa alawm. Kan lawn sang tial tial a, a lang tam tial tial mai hei dil hrang hrang a lo lang a nuam lutuk. Turu ve bon top a ka rawn lang cheu a. Helai hi englo nan an hman na kha nia Hnahsin Kut final zan. E hei Hnahsin Kut an englo na vel kha maw an zai na vel kha. A last na kha. Aw an zai na concert an neih na vel kha ka lo en alawm. E ngawi rawh ka hre chhuak zuk mai. E hnah lan chu vawn Enge le zawna khua chu e tlang sam e hei hi helai hi tlang sam a nih chu tlem chuanin ah enge ni a la khawpui lo deuh hlek a ni maw tiraw aw khawpui tak chu la ni lo a nih khi maw. Tlang sam. Aw. Aw. Rin ai chuan a vawt lo ang reng tiraw. A van nuam em min va hruai fuh ve hei. Pu Chantian min han hruai meuh chuan hei tlang chhipah kan lawn a aw la tha e dil a tam bawk si nuam tak a ni. Kha tuna kan ei tur pawh kha tiang dil sangha hi a nia champhai sangha tui bik a nia a nih chu nih chu um um zo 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 sangha aw zo sangha chu hang um. Nuam tak a ni nuam tak. Champhai Saw lai saw champhai Saw lai saw champhai khawpui lai a nih chu umm heng lai hi an lei let zawl aw Zotlang tiraw helai lei let zawl hi chu. Zo tlang a ni em? Champhai lei let ten tawp mai hei hemi hnuai hi chu. Khi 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 ruan tlang kha mi. Aw. Khi lai mi khi ruan tlang a nih chu. Ruan tlang. Um khi lai mi khi ruan tlang a nih chu. Zo tlang a awm. Um. A hnuaiah sawn zo tlang aw zo tlang a awm ta a. Um chu saw ruan tlang a ni a. Chuan heti lampang hi Champhai khawpui tak tak lai a nih chu a nuam lutuk kan beisei aiin a vawt lo leh nghal Shillong ang vel a vawt turah kan ngai a a vawt chhe lutuk lo rin aiin maw tunah hrih hi chuanin chuan nuam kan ti helai hmun hi tlang chung zawl a ni a Hnahsin festival. Aw tak tak khami last day a concert an tih na kha a nih chu maw a picture te pawh ka lo en a a hmuh nawm khawp mai a lo fuh em a ni helai hmun te hi helai kan thlen na tur a nih chu helai hi min lo book sak a ni a. A tha vek mai. Duh lo tak tak a awm lo a tha vek. In pangngai anga sak kha guest house ah in ti deuh a ni maw in phuah deuh a ni maw hei sitting room te a nei a ti lamah chuan in a nge min siam sak le hei hi enge a ni hei hi arsa a nia chuan hei hi enge. Hei hi enge ni alu alu mi a enge kha hei enge kha iromba aw iromba manipuri manipuri iromba chuan hei sangha chhum sangha fresh tha lutuk aw hei hi hei deer meat aw hei hi. Hei sakhi sa, hei sakhi sa. Aw chuan Arsa thin. Arsa thin hei hi chicken liver aw chicken liver. Eh uisa uisa chu dog liver aw. Chuan hei hi hei uisa hei hi hei hi uisa bai aw dog meat aw. Chuanin hei hi eng nge ni hei hi. Hei hi veg maw? Asian chow maw? Hei hei chu Burmese Burmese food aw Burmese dish a nih chu aw chuan hei hi Mizo bai aw hei hi an ṭang tlak aw in va han siam sial hlawm em em ve a kan ei nasa dawn mange aw in va han duhsak em em. In uisa in uisa peng kha lian tawp a. Hei hei kan nula te aw hei kan ei aw ei min siam sak tu te an va han fel tak em a tui dawn mange aw kan phu lo ui in khawrh lian ui in khawrh lian lutuk a ni kha. Nei tui em? Hente an siam turu sin. A sial chi hlir ania maw hei. Awlsam taka hmuh theih loh chi hlir hi a ni mai. Sakhi sa te maw? Sakhi sa te, ui sa te, chuanin hei enge i rawm bah te, chuanin hei box enge ni arsa. Ui sa chu sawi lo mai rawh. A ti nge a ho e. It's gonna be controversial on. Ti hianin zanah khanin Pu Chhante te nah khanin dinner tui hnai tak mai kan ei zawh tawh hnuah tui takin kan mu a tichuan zingah kan vak chhuak leh a ni hei hmun dangah chaw kan ei leh dawn a ni chuan hei an restaurant pakhat. Elina i restaurant tih ah hianin zing breakfast zing thingpui leh chhang te kan va ei hmasa a ni hei chi hrang hrang mai alo awm tui dawn lutuk. Taro milkshake te Faluda Kaya aw Seafood a khat a ngai hlir ni leh tawh. Zinmia Zinmia muang he Zinmia muang hero of Kalay tih te awm a nih khi. Ih maw Ka ha tahan ah chuan maw tihianin aw plate ah han an lo chhawp a chuan no hi Tihian an chhawp vel a, flask hi lo awm zel a tuman thingpui min pe si lo a, chuan kha khan chhawp zel a tuman in rawh pawh min ti bawk si lo a, thingpui hi ka tia tuman min pek lo le ka tia mak hi ka tia maw kha kha lo in tur kha lo nia ka hre si lo a, ka kalpui nu khan in rawh min ti ngai bawk si lo a. A kuit tawh a, ka sim kut an hman lai chuan a mawi em. Helai hi maw? Aw, helai hian ei ila chuan nalh reuh e. Helai hian ei ila chuan fuh zawk mai thei a ni. A va nuam reuh ve u Zosiami te in chu. Aw. Helai hian thil lo ei zawk ila fuh zawk dawn nih hi. Mahse maw eng ang nge ei tur an neih kha kan hre si lo a, bazar ah kan va kal kual vel mai mai lawm. Umm bazar tih la sawtah awi a nuam an va ti nuam dip dep reuh ve. Khawnge u Zosiami chu. Oi i van hmel tha ve. Khai aw. Ka farnu te hei an pa. Ka chhang chiah te. A ni maw? Aw. Chu vanga lawm zingah lo va kal. Oi hmun hman van nei nuam em em ve. E dil nuam deuh an lo nei nih hi. A nuam lutuk. Nuam dip dep reuh tiraw. Tah chuan awm rei lo mai ang ngun tih Nia, saw. nia. Ha? Buhhmun. Mahse buhhmun ania ro vek tawh a maw? Nuam ve dip dep reuh. Lawngah te pawh ka chuan chu chak awm reng mahse la hei hun kan nei tiam deuh sia maw oi ila oi ila ngai reng ngai reng oi ni e oi I van fel tak hei in pa mi. Aw kan pa nih hi. Lawng te hi kan nei a han chuang vel ula tha tur a nia. Chuan nu ka chak awm hle mahse. Lang la ta che u. Hei a min ko tawh tlat. E hei hi lo han la duh maw. Aw rawn rawn chawl phei ula tha tur a nia. Heng lung hi khawi atanga an lak nge ni ta ang? E khawi mi nge an lak an lak na kha a hnai vak E khu a hnai lo tawp ang. Khu a design zawng zawng an siam. Heng hianin entir nei vek ang tiraw u hei hetiang. Sawta mi nen pawh khan Mihring a nih hi an a in an em em na chu. Chhura farep I hei mihring a nih hi. Hei hi Lusei kan tih kal zel hi chu a ni tih a hriat theih na chin a awm a. Hmar ho khawhlui dangah hi chuan hei lungphun te tak te te tam ta a ni. North Khawbung khawchung ang khawlui te hianin lungphun hetiang hi chu a awm pha lo khei tah tlang sang a nia. Lui a mi an zuk lak thin a nih avangin hetiang zawng chhuak tur chuan a khua hi mihring hi an tlem dawn lo khawp dawn tak a ni dawn tih kan hriat sak hrim hrim mai a ni. A rit dawn tui sawm vel chuan a tal. Hei hi a chhiatna reng reng. A nih hi maw? Ah, a mi. Mihring, mihring lem ang reng deuh chu. Ke chu ke tawh a nih hi maw? Tunah hianin thingpui te bazar a kan inzawh khanin ti hianin kan han leng kual a. Pu Hmuaka inah hianin zing chaw kan ei dawn a ni. Hei school te a ni maw? A par nasa ngang mai hei ni kang tha a nih hi ni kangah hian an tha duh khawp mai hetiang hi chu maw hmuh nawm tak a ni an hrisel mai sia maw. Hetah hian broccoli broccoli helai hian chaw kan ei dawn. Helai hi Pu Muaka te in a ni a hei tukin chu zing chaw zing chaw min lo siam sak a kan ei dawn a ni a nuam hmel khawp mai an in chu hei helai hi sikul a ni a hei eng school nge le aw comprehensive. In sikul hi eng school nge a hming? Eng school nge? Eng maw? Comprehensive comprehensive tih chu a awm aw. Hei champhai khawi veng nge? Champhai khawi veng nge? Eng maw? E champhai Zotlang maw? Comprehensive school Zotlang a nih hi. Um hei. A nuam dup dup khawp mai. In nuam tak tak hmel a tam khawp mai hei truck lian pui pui te a ding a maw a hmun hi a rem em em mai si a. Hei hian ni ta. Aw. 60 vel in ka hria ka chhiar khian. A ni maw? 60 vel maw? Tihian joint family in awm a. Aw chu chu an in dang dar tawh avangin an luah seng tawh lo, midang an luah tir tan tawh lo. E e hei pu hawla te an vang lai deuh e. Hei hian dar vek nual hi an tawh. Pu hawla te nupa. Chawimawina Lalhmuaka Champhai Taxi Owners Association Khawhai Constituency intihhlimna bial te. E ti hian an dah vel mai mai. Ti hian lai te dah ruak tawp tawh hrim mai ni maw? Aw thian kawmna thian kawmna hall a ni deuh ber mai. Champhai zo tlang a nuam teh e. Foreign a zin ang mai kan ni. Mizoram a ang lo a hmun hma hi. E a chungah te kan tla zel dawn maw? An in chu lian ruang ruang mange aw. A va turu ve hei. A nuam hle mai. Hei Zotlang hrim hrim Champhai Zotlang hrim hrim hi foreign a ang ka ti. Mizoram Mizoram a ang lo ka tia maw. Aw foreign deuh hlir mai. Mizoram a ang lo ka ti tak tak in. Aw choka tunah chungah kan lawn liang. Hei hi eng floor na nge ni ta? A third floor hei fourth floor na. Ami rual kawm thin tih takah sitting room hlir mai sitting room hlir e helai chu chhuat a mutna Helai chu khum an dah peih lo a nih hi. E a Japanese ruih mai. Aw Japanese. An kawngka pawh Japanese. Umm. Zotlang view. Te chu lawm Mizoram hi ang lo lutuk a maw. Zotlang hi maw. Helai hian kan kan Khawi lai maw Zote? E. Tlangbawk. E e lai lo lang hla ber hi Ngur khua Ngur khua a ni a chuan a dawt leh hi Zote a ni a hei a zoom tha khawp mai a dawt leh hi New Champhai aw hei hi a dawt leh hi New Champhai nia helipad te awm a nih chu maw sawlai sawnin chuan New Champhai chuan helai hi Zotlang a ni tawh mai eee Zotlang chu foreign a awm ang vel kan ni ahh silchar te pawh angin ka hria. Hei. Hei khi lai khi Champhai khaw khaw chhung tak tak te rawh khi lai khi Champhai khawpui tak tak lai ni ta a umm. A khawiah pawh hianin thutna a lo awm duai zel mai a e khawi aw helai chu guest house tur ni awm tak a nih hi guest room guest room. Hei dragon fruit pawh a awm chel chul mai. Sap ramah te pawh China ramah te pawh an home stay siam dan tam tak chu maw anmahni choka atang khan engkim min pe ve maw tui ve mai a China ho ah te pawh thil a kai hian an ti maw tikhanin kan ei ve a an hmu kha kan duh a khami ah te min ti vek a ni khati tih kan vak an ngai lo. Nuam lutuk nuam lutuk e lampang phei chu ngaw nuam lutuk a khai heti lamah pawh room a lo la awm leh e he chhung inkhawmna buk bik khai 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 a hei chu devotion room umm devotion room te an nei hei aw an devotion room ah pawh sofa vek aw aw. Hei khuang umm. E khai a hei hi pu ber in a kaih a nih chu maw hei chu ro hle tur a nih hi tiraw. Hei pawh hmanlai tawh hei an kaih dan a pawh maw. Kum engzah nge ni ta chu? Kum 43. Family devotion room. E khuang te leh khuang lian te awm a ni maw? Aw a kaih vel vel a inmil tura a vuk duh tur. Um um um. Khalai kha eng room nge le? E document bik a van tha em hetiang hi a tul lutuk kan pa pawn a mamawh lutuk kan dah nasa thei sia. E inhmun permit file dahna NULP file dahna Champhai Piggery Sale and Transportation Co-op Society file dahna Bank file Gas file Motor document file, Taxation file, Import and export file eh a ropui hle mai a. Eh hei hei cassette hlui. Party document. Party document file. Workshop document. Workshop document hlui dahna khai aw tiang chuan inzawn buai vak ngai dawn lo nih hi maw yau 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 hetah cassette hlui a lo awm eng eng cassette nge aw a la paih phal bik lo nih hi Denon kan rewind ngat ngat thin lai e heng te chu. A pu a pu cassette a ni tlat mai hei chu document helai chu library ni ringawt mai maw ropui liana eh rophun liana tih te aw ehiau chaw chaw rawi eh album a ni maw hei chu album album hlui hlir hei eh cd vek maw keini chu kan paih vek tawh heng ho hi chu maw a hma khan zonet vel kha kan play chhuak ve thin a maw shillong ah. Kan paih vek. Hei ka hre lo. E khai khai khai. Hmanlai mi rei ve tawh maw hei chu kum 25 chu liam ve zan tawh ang. CD vek ala ni. A paih phal bik lo nih kha. Player nei chuan han play leh te pawh chak awm turu hetiang hi. Hei cassette. Hei cassette. A pui lutuk en ro u. Hmanlai chuan maw tape recorder ah maw kan rewind char char thin kan play duh leh chuanin play zawh tawh chuanin rewind a ni mai ri char char a maw. Series hi CD te wow. Kha in la hmuh in la hmuh ngai mang lo loh a nih kha CD in in hmu ngai em CD in hria em? Hria. Kan innei pawh kha ti ang chi kha kan hmu kha. Aw kan innei video pawh kha ti khan a lo awm keini pawh. Engtinge play chhuah leh tur engtinge khawiah nge kan play chhuah tawh ang a play na kan nei tawh si lo a. Chak vel te ni lo chu lo vang tawh. Aw vang tawh lutuk. Thla kan la nge. Khawnge nei tupa ber hi hrim hrim in nei tupa hi. A van pui rum rum ve nin chu hei video kan la chuai chuai mai. Hei hi a siam dan hi van dangdai ve a buara vek a siam a nih hi hei hi buara leh eng nge ni thing a siam a nih hi maw sial lutuk he thil hi. Panel ro sai lovi tih te e sun rider sun rider eng nge ni aw sun rider chu chuan India rama hmasa ber ni tura a hero royal rank i rawn kai hi kan lawmpui em em che a ni tih na nen a awm a ni lawmpui nei kan hlan a che. Sunrise dar ho tu nun lo awm a ni lah hianin. Ka nupui thi ta hma sawmi nena kan fa naupang ber a ni a maw? A ute hi chuan nupui pasal an nei vek tawh a, hei hi chu I ka thiante ka naute ho a nih hi. Hei lai ka pawh hian ka rawn kal Aizawl Aizawl patling fel tak tak an nih kha Pavalai. Pa fel tak tak hlir a nih hi lo kal Pakhat saw Industry Association ah Mizoram ah President a nia. Aw pakhat saw culture lamah hian art and culture hemi Consultant turu society lutuk. velah hian. A tui chi tui chi. Hei hi englo kawte bel chhum han al thak hei hi arsa hei hi vawksa hei pawh hi vawksa rep lamah pawh khan arsa. Aw hei hi broccoli te hei zawngṭah te. In va beisia em em ve. Kan ti buai thin cheu em mai. Tihianin Pu Hmuaka inah tui deuha zing chaw kan ei zawh tawh hnuah bazar lam panin kan kal ta a ni. Vangchhiaah hianin va lehlan zawk kan tum a, chutih lai chuanin kan hun te a tight deuh hlek avangin ah bazar kal ila tichuanin ah haw tlang ta mai ila tiin ah thu kan ti tluh a tichuanin bazar kan bazar zuai ang a kan thiante kan tlawh zuai zuai ang a tichuan kan haw mai dawn a ni. H_D_F_C H_D_F_C bank opposite ah an tih kan en ang a chuanin. Miniso awmna bul vel. Bethel. Helai Champhai Bethel bazar a ni ve tho nih chu. Helai hi an bazar run lai. Champhai veng thlang bazar a lun lai a ni maw? HDFC bank opposite ah hianin wholesale dawr a awm an tia ah china thawmhnaw tha a awm an tia tah chuanin kan en ang seven star hi niang ka ring seven star an tih Didi helai seven star hi niang tah hian i kal ang. Pawisa ka lo chen che mai. Ei chawp dawn hei nem hi hi. Ei chawp dawn ringawt kan ti hei nem. In dawr hi kan la vel a ni helai hian han kal rawh u an tia duh zawng te awm em en ila hei hi a nih leh a lian a awm em khi khi 28 in nei em helai hian vakira champhai a lo awm a nih hi. Sangha zawrhna hei khawi lampang sangha nge a e champhai zawl a an man maw man thar tui awm hle mai kg engzat te nge kg a zaruk maw a te khu maw chuan hemi a lian hi. Let khat khu zathum hei a lian chhe kha zanga. E ni lo a khi mi a lian khi nia ka ti khi khi a lian sa ho khi kg a zanga. E kg a zanga khi khi champhai mi tho an man vek tho dil sangha e van tui dawn ve aw duh tan chuanin. Champhai bazar chu a nuam hle mai thil a tlawm a khawchhak lampang thil a tlawm a ni makeup te eitur te Aizawl ai chuan tlemin a lo tlawm hret in a lang. Tichuan hei rizai te kan lei a, Shillong ah kan hawn vang vang dawn a ni. Minister hnuaiah hianin wholesale a awm a, tah chuan kan kal dawn. Hei Bawihte in a thiannu hmu a nih hi. By chance in an inhmu a nih hi. Khawiah nge khawiah nge i inhriat a? Shillong ah maw? Shillong ah i rawn awm maw? Aw ni maw? Tunge i hming? Tunge i hming? Eh. Aw ni rawn che aw. Awle, a sei lutuk lohna turin khati zawng kha ni phawt mai sela, tun atan chuanin part 2 rawn tih chhuah nghal ka lo tum dawn a, chutah chuanin Keifang tlang lama kan kalna te DC Complex a Additional DC kan thianpa kan tlawh chhuahna te leh kan haw kawnga kan thil kan tawn hriat ngaihnawm tak tak te leh hmuhnawm dang te rawn tih chhuah ka lo tum dawn a. Tuna ka video min en chhuah sak avang hianin vai chungah lawmthu ka lo sawi a, part 2 pawh min lo en chhuah sak leh ngei turin ka lo sawm che u a ni. Zavaiin mang tha vek ule.